Genevieve bung ngana atangin thla engemaw zat chhung a tang ta a, nitin a chhang khaw ro tlang khat leh tui sik no khat rawn hlantu tih mai loh chu mihring hmel dang a hmu lo tluk a ni e. Zunram vel rawn seng hawitu lah chuan a han thlah thlam khawp a, mihring hmel hmu lo tluk tih hi a dik thei ang. Mihring pawha chhiar tlak loh Golo chuan a khat tawk hian Genevieve chu a rawn kan thin a, nuihsawh deuh mai chung hian In lam let tawh mai rawh. I tlak leh ngaihzawn tlak pawh i awm tawh lo kha. I hmel te a dawl dang zovin i ti tuai te pawh a sawn vuai zo tawh. Nimahsela, i hmelchhiat lai ber pawh a la duh tu ngawih ngawih che chuan ka la hmangaih che hi. I pasal lah chu thla rei a chanchin kan hre tawh lova, a thih loh ringtu mah an awm tawh hek lo. Aw ti mai la, i hmakhua leh i thatna tur zawk a ni ang, ka la chhuak mai ang che a, eitur tui hnai chi tin reng nen ka chawm mawi leh ang che a, nula leng lai tu mah pawhin an tluk lova i vul chhuak leh thuai dawn a nia, aw han tih mai chu a harsa em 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 ni, atna pawh hian chin tawk a nei tur a ni, ti te hian a la rawn thlem peih ta fo mai a. Nimahsela Genevieve chuan, Pathian mit hmuh a mi dep de ni ai chuan mihring laka thiam loh chan chu ka thlang zawk. Inthiam lo chunga lal thutthleng a thut ai chuan ka Pathian mit hmuh a ngaihthat taka he tan inthim chhunga rawih ral hi ka thlang kum khua ang, tiin a chhang thin a. Genevieve-i rilru tina lehzual tur chuan a chungah thil pakhat dang hi a lo thleng leh ta a. A tan atanga rei vak lovah chuan a ruak lo tih a inhre chhuak ta a. Chawchhe ber a dawn thin pawh chu chawkaw puar khawp a tling si lo. A fa chu fuke kimin a piang dawn nge piang dawn lo tih pawh a hre ngam tawh lo va. Mi pangngai angin lo piang ve ta reng pawh ni sela, a chanvo hma bak a han ngaihtuah sak thin chuan Genevieve-i chung chu a pik zual sauh sauh thin a ni. Nikhat chu a fa chu a lo piang ta ngei mai a, a theih ang ang chuan Genevieve chu a han insingsa fel a, a tuamna tur puan hlap fahran pawh a awm si lo. Genevieve chuan a kawr awm chhungah a thawlh lum a, mittui tla zawih zawih a kuah chung chuan naute hnenah chuan zawi te te hian, Mama, Mambawihte, khaw eng hmu lo turin khaw eng i rawn hmu ta a nih hi le. Mi nau pianghlim te angin tuam lumna tur pawn chhe them tak ngial pawh i nei si lo va. Tite hian ka kuah bet tlat mai ang che aw. I dang han hnawnna tur hnute tui lah chu far khat mah ka nei si lo. Engtin nge kan in enkawl ang ni le? Kei lah chuan engmah han tihsak theih che ka nei bik si lo, a ti a, a tap leh zawih zawih mai thin a. A chil chu a han fah zawh chuan a tawngtai leh ta a. Aw Lalpa, aw thatna Pathian, hei fapa duhawm tak nen ka chungah mal i rawn sawm a, amah enkawl tur leh chawm turin ka theihna in a tlin tawh si lo. Nangmah mi rawn pek a ni a, i ta liau liau a ni a, nangmah enkawl atan i hnenah ka hlan e. Nangmah biakinn thianghlimah pawh ka rawn hlan thei lo. Nimahsela, nang chu khawiah pawh i awm tih ka hria a, I awmna chu i temple thianghlim a nih zel avangin he dan inthim pawh hi i temple a ni thei zel a. Chuvangin dan pangngai anga biakina nau hlan thin angin tunah hian i kutah ka rawn hlan a ni. Ka nunna hi zawh a nih loh pawhin a nunna tal chu min zawhsak ang che. Nangmah in lo enkawlin rawn kai hruai zel la, i kawng a bo i kawng a bo palh hi phal hlek suh ang che. Ka pangti lum neih chhun pawh hian a dep lum zo tawh lova, nangmah ngeiin rawn kuah lum thin ang che, a ti a. Tui no a inchhawp a tui chuan a thlawrh a, baptisma a chantir a, a hmingah Dolreich a sa a. Dolreich tih chu German tawngin retheihna a hausa tihna a ni. Naute awi hliau hliau chung chuan Genevieve chuan, Le, Mamte le, i hausakna awm chhun chu i ri theihna hi a ni mai si a maw? Vana i pa tih chauh lo chu rawn entu tur leh rawn kantu tur lah i hmu zo ve hek lo. Thil pek rawn hlantu tur lah i nei ve hek lo. I hmai chunga ka mittui far hi i thil pek dawn chhun chu a nih mai tak hi. Tihian ka kuah tlat mai ang che aw, a ti a. A ni thumni chuan a chhang khaw ro dawn them chu tuiah chuan a chiah zawp a, a hmuam lum a, naute a hnek tir ta a. Tukverh a eng zung lo lut awm chhunah chuan naute hmel chu a han en chiang thin a, a hmai fang ringawtah chuan a lung hi a awi hliah hliah mai a, mahse a chanvo hma bak a han thlir sak chuan a lung a awi thei mawlh lo. Naute hmel en reng chung chuan Genevieve chuan, Lalpa, i fapa min pek hmel hi han en chiang ve teh. Hetiang hrim hrima pindan thima rei a awm ve chuan a pangti in thisen a nei thei dawn lo va, dawldang sa a ni dawn a ni. Kei hi chu tisa re theihna chu tuar rawh i. Mahse ka fa, a rawn re theih lutuk hi chu phal hlek suh ang che aw. Chu chu i remruat ka rinhlelhna leh ka sawiselna ni lovin i laka ka pangchanna awka a nih chu. Keiin ka hmangaih ai daihin nang chuan i rawn hmangaihin i rawn khawngaih zawk tih ka hai lo. Chu chu nangma tawng ka chhuak ngei a nih kha. Mamte, kan dinhmun rapthlak zia hre lo hian tikhan tui takin mu hle hle mai rawh aw. I harh a, i men a tul tampui lo ve, a ti a. Ni engemaw zat a han ral leh hnu chuan tukverh eng zawna a pawm laiin naute chu a lo meng a, a han nuih sai a, Genevieve i lawm lutuk chuan a nuih let ve leh a, chu chu tan inchhunga a awm hnu a Genevieve i nuih vui khatna a la ni. Genevieve i chuan, Mate, hrehawm hre lovin nui rawh le, i nuih peih chhung chu i nu ka tap phal dawn hleinem, rethei teh mah la, Pathian a hausa tawk alawm, Hmangaih teh che mah ila, kei ai daihin Pathian chuan a hmangaih zawk che asin, chuvangin thlaphang hlek suh ang che, a ti a. Ni engemaw zat a ral leh hnuah chuan Golo kha a lo lang leh a, Genevieve-i hnenah chuan, Eheu, naute nen i inpaw bawr ta a ni maw? Mahse, ka la ten phal chuang lo va che, ka rawtna kha pawm mai rawh, tun hi i tan hun tha inhawng hnuhnung ber a ni ang, i la luh rul fo zawngin I fa nen khan in tuar dun ngei dawn a ni. I fa i lainat chuan keimi pawm hi rem ti tawh mai rawh. I fa kha thi tel se i tih chuan ka that tluk, fa that tluk i ni dawn a ni. Tun hi i tana hun inhawng hnuhnung ber a ni e ka tih tawh kha, tiin thlemna chu a han cham leh pek a. Genevieve chuan Ka Pathian leh ka nu leh ka pa leh ka pasal duh ngawih ngawih leh khawvel mi zawng zawng laka thil sual tih ai chuan vawi sang tam thih nawn pawh ka thlang zawk ang, tiin a chhang a. Golo chuan thu a tawp ta a, a tawk e, tih pah chuan kawng chu a khar ri thuai a, pawn lam atang chuan kawng chu a kal leh ta a. Bungrukna zanlai vel a ni a, Genevieve-i tanna pindan tukverh kua chu tu emaw hian a rawn kheuh ri rat rat a, aw dim te hian, Ka pi, ka pi, i muhil em ni? a rawn ti a. Genevieve chuan, Muhil lo ve, enge ni ta? a lo ti a. A rawn kotu chuan, Ka pi, Awi, ka sawi ngam lo. A rapthlak lutuk. Kei hi chu tan invengtu sipai fanu Bharati kha ka ni a. Hun rei tak chhung khum beta ka nat laia min rawn kan fo thin te kha ka la theihnghilh ngai hleinem. Ka pi, zan inah hian i thi tawh dawn. I lu an tan sak dawn che. Golo hekna lehkha kha Count Siegfried-a'n a lo hmu a. A thin ur lutukin i lu chu tan nghal turin Golo a hnenah thu a rawn pe ta a ni. Tunah pawh hian an rawn inpuahchah mek tawh ang. Golo-a chuan i lu tan tur thu chu pa pahnih hnenah a pe a. I lu tan tur thu chu pa pahnih hnenah a pe a. Ka pa te nena an titi ho lai ka lo ngaithla ru a ni. Count Siegfried chuan nau i pai a, i hring tawh a nih pawhin naute pawh chu thah tel nghal tur tiin thu a pe bawk a. A chhan chu a fa a nih a rin loh vang a ni. Ka chunga i thatna zawng zawng kha ka theihnghilh ngai lo vang. Tunah hian i tana tangkai theihna eng emaw ka nei thei ang em? a rawn ti a. Genevieve chuan khur zawih zawih chung hian naute chu a kuah bet a. Barti chhang lawk lo chuan naute beng bulah chuan zawi te hian, Mamte, Mamte, ka hlauhthawn ang ngei ngeiin awi a ti a. Chutah a rawn inthing harh a. Bharti hnenah chuan tangkaina chu nei teh reng mai, meital leh sathau khawn var leh thuziahna hmanrua mi rawn lak teh, a ti a. Bharti chuan a va la vat a, Genevieve chuan meitalh chuan khawn var chu a chhi a, chu mi engah chuan he lehkha thawn hi a ziak ta a ni. Ka pasal duh neh theih loh. Tunah hian lungchhuat phah rem leh rem lovah he lehkha hi ka ziak a ni e. He lehkha i hmuh hunah hian kei chu ruang tawih mai mai ka lo ni hman tawh ang. Tun atanga rei lo teah Pathian rorelna hmaah ka ding tawh dawn a, thil sual ka tih anga thiam loh chantira thi tura tih niin min sawi a. Nimahsela, Pathian chuan ka thiang tih chu a hai lo vang. Chu chu tunah hian thuhretu atan Pathian ngei hmangin chatuan kawngkhara ka luh dawn mek lai hian chhechham meuhin thu dik a ni tih ka chhal ngam e. Ka thusawi hi awi rawh, Sualna buru engmah nei lovin a nia khawvel hi ka chhuahsan dawn ni. Ka pasal duh ngawih ngawih, kei hi chu mi khawngaih zui reng reng suh ang che. Nangmah zawk kha i ngaihtuah awmin ka khawngaih zawk che a ni. Namen lova nasa a bum thlukin i awm a ni e. Chuti ni suh sela, i lo hmangaih fo thin, i Genevieve i leh i fapa, chhete pawh a sualna la nei lo hi Heti mai a thi tur chuan thu i put chat hauh lovang. Mahse, ka chung thua harh chhuah hun leh thu dik hriat chian hun te i la nei ngai a nih pawhin beidawng suh la, inchhir reng reng bawk suh ang che. Min hmangaihna chu a dai ngai lo tih ka hria a, chuvang tak chuan ngaihngamin ka thi dawn a ni. I inchhir lohna chhan tur chu he ka thihna a mawhphurhna che te mah i neih loh vang hi a ni. Nang chuan thiam lohna engmah i nei lo. Pathian chatuan remruat a ni ngei ang. Amah erawh chu i thinbu tut neih chungchangah chauh khan Pathian hnenah ngaihdam dil turin ka phut che a ni. Tun hnuah reng reng an thiam thusawi ve ngaithla hmasa zet lo chuan tumah hi thiam loh chantir mai mai tawh suh ang che. Chu pawh chu ka phut dawn che a ni. He i thupek hi i sut leh hman tawh dawn chuang lova, i inchhir leh a nih pawhin i thinthawi damna tha ber tur chu mi chungah tun ai daih a nasa lehzualin i hmangaihna leh zahngaihna hi rawn lantir thin ang che. Theihtawp a ṭan khawh a, ram lak tur van ram hi kan nei ṭheuh tih hre reng la, tisa ah rethei mah ila, ka thlarau lama ka ngaih a ṭhat em avang hian kei chuan chu ram chu ka luah ve ngei ka ring ngam a. Chu mi rama i lo luh ve hunah chuan i Genevieve hi i rawn hmu ang a, a thiam dan leh a rinawm dan chu i la rawn hre chhuak mai ang. Tin, i fapa hi i rawn hmu ngei bawk ang a, chu mi hunah zawng Nang leh kei leh i fapa hi khawvel dawt thu engmahin min sawi then leh min sawi then leh phak tawh ngai lo vang. Ka chunga i thatna sawi sen loh chungchangah hian i hnenah lawmthu ka sawi nawn leh e. Nang ka hmangaihna che pawh hi ka thlan thlengin ka chhawm zel ang. Tin, ka nu leh ka pa kha i thiam ang tawkin min lo hmangaih kepin min lo duat kep ang che. Ka thiam thu hi lo hrilh la, ka thih hun darkar thlengin ka hre zui zel tih thu lo hrilh ang che. Tin, i thinbu tut neih kha thlah tawh turin ka chah vek vek ta bawk che a, keimah avangin phuba engmah la suh la, keimah ang bawk hian Golo kha lo ngaidam ang che. A sual vang pawh a ni lova, a at vang chauh a nih ka ring zawk. Kei pawhin ka ngaidam ve tawh a, thuvei leh huat thu nen chuan chatuan ram chu luh ka tum lo reng reng a ni. Kei mi hmangaih tak tak chuan Ka hmingin thisen far khat pawh i chhuah tur a ni lo. Ka lu tantute pawh hi i mawhpuh reng reng tur a ni lo. Thupek angin an hna an thawk a ni mai a ni. Tin, i chhiahhlawh rinawm ber mai an thah tak. Draco a nupui fanaute kha lo enkawlin lo kil kawi ang che. Chu chu a chungchanga thiam i inchantir theihna tur leh a thisen laka i inthen theihna tur kawng awm chhun a ni ang. Tin, ka lehkha rawn petu che hmeichhe naupang hi hmangaihtu tumah dang ka neih tawh loh laia min rawn tanpuitu a ni a. Golo a thinurna pawh hlau zo lova min rawn tanpui ngamtu a nih hi. A chungah lawm thusawi dan tur chu i thiam maiin ka ring. A tawp berah chuan i khua leh tui zawng zawng te hi ka dam laia kan pahniha kan tih dun ang khan an chungah zah ngai leh ngil nei theih ang berin rorel ang che. An nu ber anga lo inngai thin kei ka awm tawh dawn lo avangin an tan nu leh pa nih lo fawm kem ang che. Mangtha, chibai dam takin misual mah ni ila Golo a mi puhna chungchang kher kher a ka thian avangin min tlantu Lal Isua chuan ka chungah zah a ngaih ka ring. Heng hi ka lu an tan dawn tep laia ka thusawi a nih avangin ka thuchah zawng zawng hi min lo ngaih pawimawh sak ang che. Chatuan thlenga i nupui rinawm tur Genevieve Tiin Bharti hnenah chuan a pe a, Hei hi lo kal, hei hi lo kawl that tlat la, i pu ralram kal lo haw hunah nangmah ngeiin lo pe ang che, tiin a chah a. A tuikep lungṭhi chu a hlip a, Bharti chu a kalsawn ta a ni. Bung sarihna Bharti kalkian atanga rei vak lovah pindan kawngkhar chu a inhawng ri ta ṭuah ṭuah mai a, Pa hmel bum ro deuh mai pahnih hi an lo lang ta a. Pa pakhat chuan sathau meichher hi a chhi a, a thianpa chuan khandaih hi a hum a, a khandaih kengtu chuan Genevieve a han ti lawng mai a. Ka pi han tih khawmawi te chu a hnai tawh lo mai. Genevieve, tho rawh, tho la, i fa nen khan min rawn zui rawh a han ti a. Genevieve thlaphang mang ang chuan, Lalpa, min tuam hlawm la, min khuh rawh, I ang chhungah ka intu lut e, a ti a. Vawt ti hranpa pawh ni tawh lo chuan khur zawih zawih chungin a zui chhuak ta a. Meichher keng chuan hma a hruai a, Genevieve-i te nufa chu a laiah khandaih kengtu chuan hnu a rawn dal a. Ui buk pian tha tak mai hi an hruai bawk a. Inhnuai pindan chhe deuh mai inkara kawngki kawi deuhah chuan an kual an kual a. A tawpah chuan thing thingkawngkhar hrawlpui mai hi an va thleng ta a. Meichher kengtu chuan a chahbi a chahbi ah chuan a han hawng a, pawn khawthawngah chuan an chhuak ta a. Favang tawp lam zan thiam tak mai hi a ni a, Arasi a pe uar mai a, thlaral lam chu a lo tlangsang viau hman tawh a, mihring phusa thawm hriat tur engmah a awm tawh lo. Thui fe an kal tih ah khandaih kengtu zawk chuan, Genevieve, ding tawh rawh, ding la, ṭhingṭhi rawh, a ti ta a. Genevieve chu a han ṭhingṭhi a, chu pa bawk chuan, Khawi, naute kha min pe rawh, Nang, he nu mithi han tuam sak teh le, a ti a. Chu mi a sawi zawh rual chuan naute chu a han la ta lawp mai a, a khan daih chu a han vilik a. Mahse Genevieve chuan naute chu a chhuh sak leh vat a, a kuah bet a kuah bet ta tlat a. Genevieve chuan van lam a en a, Aw Lalpa, kei hi chu thi mah ila, ka nau tal hi chu min zuah ta che, Lalpa, Lalpa, mi lo en teh, ka mang ang a nih hi, tiin a ṭe chhuak ta a. Khandaih kengtu chuan, Bengchheng mai mai, thupek chu hlenin a awm tur a ni. Khawi, naute kha min pe rawh, a ti a. Genevieve i tih ngaihna hre lo chuan naute chu a pe kir leh a. Ṭhingṭhi chung chuan an hnenah, In va han bawr aw dun tak em? Tu pawi mah sawi hlei lo. He naute hi in that tel anga maw? Thil sual enge a tih? Kei hi chuan thih chu ka hnial lo. Mahse ka nau tal hi chu min zuah lul teh un. Tichuan, ka nu leh ka pa hnenah in hlan mai dawn nia. Chu pawh chu in ti thei lo a nih chuan kei pawh hi mi zuah mai rawh u. Ka nunna ka ui vang pawh ni lovin ka nau vang chauh hian chu chu ka ngen che u a ni. Tichuan, mihring tu mah hmel hmu lovin he ngaw chhungah hian dam chhungin ka vak vai tawh nang e. Ka hmel hi mi han en nawn leh teh u, in lalnu ni thin khan ṭhingṭhiin thuhnuai ka rawlh ta a nih hi. Ṭul in tih chuan in ke phah te pawh kha ka fawh sak mai nang che u. Tu pawi nge ka sawi ngai? Pawi ka lo sawi ta a nih chuan min that rawh u, ka hnial lovang. Nimahsela, thihna hial chi tur Tu pawi mah ka la sawi ngai lo tih chu in hai ka ring si lo. Tuna in thil tih tum hi in hlen vaih chuan engtik hunah emaw chuan he ka ngenna che u hi in lo ngaithla ta lo kha in inchir hnuhnawh hle ang. Min khawngaih ula, Pathian pawhin in chungah zah a ngai ve ngei ang. Lei lawm man mai mai zawng beisei suh u. A hnua chatuan hremna thlentu a ni si a. Mihring mai mai hlau lovin Pathian hlau zawk rawh u. Pathian aiin Golo hi in ngaisang zawk em ni? Sualna nei lo thisen chu chhuah lul suh u. Chu thisen chuan vanram hnenah phuba a la ngiat dawn si a, dam chhungin in awm pawh a nuam thei na hek lovang, a ti a. Khandaih kengtu chuan, Kei a chungchang thu-ah chuan thupek ka zawm dawn a ni mai a. Chu thupek dik leh dik loh thu hla-ah chuan Golo leh kan Lalpa inmawh an phur tawh dawn a ni mai. Kei chu a hmanrua chauh ka ni, a lo ti a. Genevieve chuan, Han dak ula, thla hmel pawh khi han en ve teh u. In thil tum rap thlak tak mai hmu ve tu nih hlavin far thingzar phena a hmai a thup chawih chawih khi. Hreawm tiin a hmel pawh thisenin a sen rum tawh khi. Tun hnuah pawh thlaral lam hmel in hmuh apiangin zan ina in thil tih hi in hre chhuak leh thin ang. Midang chuan thla eng no viauvin hmu mah sela, nangni hi chuan a hmel chu thisen luan ang mai a ngui hmel pu in in hmu leh thin tawh dawn a ni. Tuna thli ri, tuna thli tleh ri te chu han ngaithla mah teh u, lusun tap thawm ang in ti ve lo maw? Mi pawi sawi hlei lo thah chu ngaithiam lovin leilunga thil siam te pawh an rum tawh a nih hi. Hawi chho ula, arsi te pawh khi han en mah teh u, thu hretu leh hmu ve tu an awm lo emaw in ti ange. Mit sang tam tak pu ang maiin van in a rawn en reng che u khi. Khing arsi chung lamah khian amah Pathian ber chu a awm leh nghal a, chu Pathian hmaah chuan engtik hunah emaw in la ding dun ve ngei dawn a ni. Aw ka Pathian, lungngai leh mang ang. Pasal sun leh fahrah te hnemtu, he mite pahnih thinlung khauh tak mai hi rawn ti nemin rawn ti harh la, Nupui fanau nei ve an nih hi rawn hriat chhuah tir ta che, an kut rawng tak mai hi rawn chelh beh sak la, pawi khawih lo thisen a chhuah chu phal sak lul teh suh, a ti a. Thukam khat mah la sawi ve lo, meichher keng tupa chuan a mittui hruk pah chuan, Aw Kunz, Kunz, Kei zawng ka keh chhe zo dawn, ka thisen in a tlin ve mawlh lo, he mi nufa te hi zawng zuah mai teh. Mi thah hrim hrim i duh a nih chuan i khandaih kha a paiah khung leh lovin Golo a thin hnunah khung zawk mai rawh. Golo a hi chempai dik tak tur zawk a ni. He nu hian tu pawi nge a sawi? Amah i hriat thei a chinah thil tha lo a tih enge i hriat ngai? Hmana i fapa dam loh tum pawh a, i laina te ai pawh a rawn kan zing zawk tu che u a nih kha, a ti a. A ngaihna hre lo tak chung chuan Kunz an tih chuan, Ni lo, i rawtna chu kan theih phak bak a ni. Kan that ngei tur a ni. Ani kan thah loh chuan keini pahnih zawk hi a thi tur chu kan ni mai. Ngawi teh, ka thian Keynes, a nunna hi zuah ta teh reng mah ila, a tana sawt sawlawtna tur eng nge awm thei chuang ang? He ngaw dur chhungah hian rilṭam a thih mai loh chu hmabak engmah a nei lo. A hrehawmna kan pawhsei sak thlawn mai mai a ni zawk ang. Chu lovah, a thi ngei tia kan chhal theihna fak tur hmanrua leh chhuan lam engmah kan nei si lo. Goloa'n a thih thu a rinhlelh vaih chuan he ramngaw hi ngun takin mi a zawn chhuah tir leh ang a, keini min tihhlum ve bakah amah hi an tihlum leh tho tho dawn a ni. Kan inhum theihna tur kawng engmah hi kuahin ka hre lo, tiin a chhang a. Keynes chuan, Ngawi teh Kunz, a tih dan kawng ka hria a nia, kan thusawia kan indelhkilh theih nan, he nu hi he ngaw chhung atanga chhuak hlek lo turin thu kan intiam tir ang a, chutah a thi ngei tih entir nan i ui hi kan ti hlum ang a, a mitmu chu Golo a hnenah kan hmuh dawn nia, Remchang i ti mai lawm ni? I han ngawih deuh hu danah i ui tihhlum chu i hreh deuh a ni maw? Han ngaihtuah mah teh, Kunj, Pathian mithmuhah leh nangma mithmuhah i ui nunna hi nge hlu a, he an lalnu baihvai tak leh khawvel sualna pawh la hre tham lo, he a fa khawngaihthlak tak mai nunna hi, Kunj, han ngaihtuah chiang teh le, a ti a. Kunsa chu a la ngawi ta reng a, a tawpah zawngin, Thianpa Keynes, i thusawi awmzia chu ka hrethiam khawp mai. Kei pawhin mihring pawi sawi hlei lo nunna chu ka la hreh tih chu i hai lo vang. Nimahsela, Golo an lo hre chhuak leh ta se, engtin nge kan awm dawn? Chu suangtuahna chuan ka rilru a kap tlat a ni, tiin a chhang a. Keynes chuan, I tawngkau chhe apiangah Golo a hming a ri tel ziah mai. Pathian ai pawhin Golo a hi i hlau zawk a ni ta ve ang. Mi thupek hlen tur anga i chhal a, thiam inchantir te hi i tum a ni ang e. Thupek dik lo leh thupek rapthlak a nih chu i hai si lo va. Chu thupek i hlen chuan Golo a chu i tilawm a ni thei e. Mahse, Pathian leh i chhia leh tha hriatna erawh chu i tilawm hauh lovang. Chu lovah, nakin hnuah te pawh chhiat leh tawh sual te lo tawk palh ta ang ila, mawhpuh berah kan la neih fo dawn a ni, kan chawh thui thei ngawt ang, a ti a. Kuncha chu a inngaihtuah buai nasa ta mai a, mahse a tawpah zawng, A nih leh, i rawtna ang chuan kal mai teh se, a tul leh kan tuar anga a ni mai, a ti ta a. Genevieve chu mihring dang mithmuh a inlar tawh lo kumkhua turin thu an tiam tir a. An ngaihṭhat lehzual nan Genevieve chu ramril lehzualah an hruai lut a, a hah lutuk far thing hnuaiah a ṭhu ta hnawk a. A rawn hruaitute chuan an kalsan ta a, an hnawpah chuan Kunz chuan, Pathianin veng nufa rawh se, Pathian berin a khawngaih loh chuan mihring khawngaih phak bakah kan thlahthlam tawh si a, a ngaihtuahawm kher ang chu. Mahse, Pathian hian mihring aiin khawngaihna ngah suh se chu khawvel pawh hi a awm tawh lovang, a ti a. Kul an va thleng leh chu Kuncha chuan Golo a hnenah, Genevieve-i mitmu chu hei, Kan rawn hawn e, a ti a. A ui mitmu hum chu a han phawrh a, mahse Golo a thin ur chu a zuang tho va. Thlawk kat rawh u, in mitmu hawn chu ka hmu tui hnai lo ve, ka hriat a Genevieve hming lam ri leh reng reng chu ka ngun hnamin ka vit hlum nghal ang, thlawk bo ula, ka hmuh phakah reng reng rawn inlan tawh suh ang che u, a lo tih khum a. Phawi mai chak ni awm tak hian a ngun hnam fawng te chu a tuai ta vat vat mai a. Hmanhmawh fahrana an kal kian leh hnu chuan Golo a chu indawm kun chung hian a thu leh ta a. Mihring mitmu a nih leh nih loh pawh a lo chian duh ta lo chu Kuncha te thian dun chuan lawmawm an ti hle mai a. Golo a mang ang indawm kun reng chuan a rilru te te chuan nichin lawk kha chuan a diriam thei ang ber a, Genevieve-i chunga phuba lak chu thil awl ai leh thil nuam tak emaw ka lo ti a. A tak tak a han thlen meuh zawngin thin a khei nasa dawn hle mai. Theih ni se, Genevieve-i nunna ko kir leh nan ka kut zungṭang pawh hi ka tan chhum duh ang, a ti mawlh mawlh mai a. Bungriatna khua chu han vawt teh mah se, Genevieve-i hah rim tawng lutuk chu thing bulah chuan a muhil ta a. Eng emaw chen a mut hnu chuan a lo harh a, khua a lo vawt em em mai a, A kawr awm chhunga a naute thawlh chu a la thaw dep dep a, piah deuhah chuan chhimbuk hi a han ri kuk rawih rawih mai a, chuta tanga hla vak loah chuan chinghne hrawl chi a ko ham tih hriat reng reng tur hi a han a a han u ta ruah ruah mai bawk a. Genevieve-i thlabar chu a tirilah a ṭim uai uai mai a, tan inchhung kha chu a khawhar thlak ve tho, ram palai leng tlukin zalenna chu awm ve lo mah se, tan inchhungah chuan ramsa hlauhna te hi a awm ve lo va, A zia awm zawkna lai tak zawng a awm. Genevieve-i khawhar thlabar mang ang chuan, Aw ka Pathian! Ka va han thlaphang tak em! Nimahsela, Lalpa, nang chu min thlamuan turin ka bulah i awm reng a ni tih ka hria. Lalpa, min thlahthlam hlek suh ang che aw. Nang chu ka ring che a, mahse, ka tisa derthawnna avang hian inthlamuan zo tur chuan ka ring tawk thei lo che a nih hi. Rinna min pe ang che ka tih fo thin kha. Nichin mai pawh khan tualthah tum, mi nunrawng tak tak pahnih thinlung chu kan nufa tan i lo ti hnem tawh a, kan nufa hian i hnenah lawmthu sawi tur kan va teuh. Tualthah tum te kut laka ta min chhanhim tawh a, ramsa hlauhawm te lakah pawh min humhim zel ang che. Lalpa, nangmah rintawkna che hi thinlung min pek phawt chuan khawvelah engmah hi ka hlau ngai lovang. Tiin a tawngtai a. Muhil leh tawh lovin khua chu a nghak var ta a, a awmna ram chu a han thlir vel a, a ram leilung awm dan chu zan thim ai mahin a rapthlak zawk emaw tih tur hi a ni. Ngaw dur pui karah chuan kham bak beu pui pui te hi a awm a, ngaw thinghrol pui pui hnuaiah te chuan hmun thelh hmuh tur pawh hi a awm mang lova, pik bawn hi a ni deuh bur hlawm a, khua lah chu a duai ang telh telh a, thlasik hmahruai tih ang reng hian vur thlipui hian a rawn thleng chilh vur thlipui hian a rawn thleng chawp chilh leh nghal a, naute vawt ti lutuk pawh chu a tap chhuak hlei thei lo a chha hi a ni. Genevieve-i chuan tawmlumna tur thing kawrawng emaw, puk hul hliap emaw hi a han melh vel a, tawmna tur hmun a zawn pah chuan ṭam hnem tur ram thei hmu i lo vel chu a melh pah reng bawk a, a vang kher mai leh nghal a, a rilṭam mang ang chuan thing zung phel tur a zawng ta a, thing ṭang rawng Thingṭang ro khauh deuh hian vur chhilh Thingṭang ro khauh deuh hian vur chhilh lei chu a lai ta a, thingzung tlem a cho chhuak a, eisual palh theih chi a nih leh nih lo pawh thlu phal lo chuan a tuai fai a, a pil chu a dit a, naute chu a fah a, a tak chu amah chuan a lem ta a. Tlem chuan a ṭam chu a dawm deuh a, an awmna ngaia han awm reng ringawt chu a tih chi mang si lo va. A chau a chau chuan Genevieve chu kalna tur bik hre si lo hian a tei a tei a. Harsa ti tak chung hian lungchhawr dawhah chuan a chuang kai a, piah deuhah chuan ruam rai hi a va hmu ta a. Chu mi hmunah chuan vur chu a lo tla nep deuh a ni ang, hnim buk hring pawh hmuh tur a la tam mai. Chutah Lungpui karah hian puk ang reng hi a hmu ta a, chu puk chu mi pathum vel tum theihna tur khawp a zau hi ni hian a lang a. Puk chhungah chuan Zotui put hi a lo luang ri ker ker a, puk kawngka velah chuan mai hrui ang reng hi a lo zam a, mahse a hnah chu a lo khawro zo tawh a, a rah tla darh te pawh chu a lo tawih nual tawh hlawm a, puk chhungah chuan Genevieve-i chuan naute chu a luhpui ta a, chhun lai vel hi a ni tawh a. Genevieve-i chu a rilṭam hle tawh a, an han tawm lum deuh hnuah chuan naute rilṭam vawt tih pawh chu a lo ṭap chhuak thei ta a. A nau a nau kuah tlat chung chuan Genevieve-i chu a ṭhingṭhi a, hetiang hian a han ṭawngṭai leh ta a. Ka pa, Vana mi, kan nufa rilṭam mang ang ṭap thawm hi i lo hria tiraw? Nungcha tinreng pawh hi i thlahthlam ngai lo va, an nunna tawk tur ei tur chu i ngaihtuah sak reng ṭhin. Keini nufa pawh hi min la theihnghilh bik lo va, khawvawt hnuaiah kan nufa tawmlumna tur puk pawh hei kan hmaah i lo pharh a, min la theihnghilh lo tih chu ka hmuh theihin i la rawn lantir zel. Chuvang chuan e, Lalpa, Rilṭama kan thih hi chu min phalsak lul suh ang che aw, tiin a ṭawngṭai zo fel tih ve leh khua chu a changkang ta nghal a, chhum a kiang a, ni chu a lang ta. Chutih lai chuan puk pawna hnah ro chu a ri riap riap a, puk kawngka ah chuan zukpui hi a lo lang ta hlawl mai a. Hetih hun lai chuan lal leh milian ho hian sazuk pelh hi an hrat hle hlawm a, mahse chu zukpui chu uisa thiam leh mihring tumahin an rawn um lem lo va, Chi hlek lo hian puk chhungah chuan a lo lut ta a. Chu puk chu chu sazuk tawm kuk chu lo ni thinin an han inhmu chu sazukin a hlauh ai mah chuan Genevieve-i zawk chuan sazuk chu a lo hlau va. Mahse, pawi engmah khawih tum lo nia a lan avangin Genevieve chuan a nel ta telh telh a. A tawpah phei chuan a pang a va chul sak ngam ta a. Sazuk chuan nungchang tha tak mai hian a lo dawh ve mai bawk a. Sazuk hnute bu chu a han en a, a lo um tha viau mai a. Genevieve chuan a sawr theiin a ring ta tlat mai a. Sazuk hnute bu chu a han khal chhin a, kap dawrh chung chuan sazuk chuan a lo dawh ve mai a. A hma lawkin chinghniain a note chu an lo sehhlum sak hi a lo ni awm e. Genevieve chuan sazuk hnute chu note a han hnek tir chhin a, note chuan a fawp haw ta lawk mai a. Puar khawpin a hne a. A hnekham chu a mu ta siai siai mai a. Naute muttui lai Naute muttui lai chuan Genevieve chuan hnahthel ro a fum khawm a, puk kil khatah chuan a chep a, naute chu a mut ta a. Chutah ama inhnang fak ve na tur ngaihtuahin puk pawnah chuan a kal chhuak ta a. Chu mi ruamah chuan ram thei hmu leh thei eng eng emaw hi a lo awm zauh zauh a. A rah awm chhun chu Genevieve chuan a hmawm pah zel a, a ei bang chu pukah chuan a hawn a. Puk a va lut chu kil khatah hian sazuk chu a lo bawk fel et tawh a. Genevieve chuan kham kar hnim hnah hring chu a va fawm leh a, sazuk chuan tui ti awm tak hian a lo ei ve a. Lawm entirna ni awm tak hian Genevieve-i kut chu a liah sak lup lup a. Genevieve chuan sazuk hnute chu ama in tura sawrsak dan kawng hi a ngaihtuah ta a. Puk pawn mai a. Mai rah khawro tla keh heng chu a la a, lungpuia tui lo put chhuakah chuan a sil fai a, sazuk hnute sawr khawl nan chuan a hmang ta a. Mai heng a sawr khah chuan a ṭhingṭhi a, mittui tla zawih zawih chung hian a ṭawngṭai leh ta a. Aw Lalpa, i chungah ka va han lawm tak em! Ka lawmna mittui hi inthawina tui aiah ka hlan a che, nangma hnathawh ngei ni suh se chu. Heng tuna ka malsawmna dawn ang te hi leilung kal hmang pangaia lo awm palh mai chu a nih ka ring hauh lo. Kan nufa hian min la veng himin min la enkawl zui zel tih ka han hriat hian Lalpa, i hnena lawmthu han sawi dan pawh ka thiam seng lo ve. Lalpa, i hnenah lawmthu ka sawi nawn leh e, a ti a. Sazuk hnute chu a han dut ta a, a hnute in zo chuan, Lalpa, ka nu leh pa ina ruai ropui tak tak kan ṭheh ṭhin lai te khan i hausak zia hi hriat chhuah nachang ka lo la hre ngai lo va. Hmui phunin i hnenah lawmthu chu lo hlan ṭhin mah ila, thinlung taka lawm nachang ka hriat ngai lo avang khan i mi ngaihdam ka rawn dil thar leh hnuhnawh e. I fa rethei, rilṭam te kha ei tur ka pe e te ka lo ti ṭhin a, an mang an zia leh ka lo pek tawk ngai loh zia chu tuna ka rilṭam em em aṭang hian ka hre chhuak thei ta chauh a ni. Sazuk hnute tuilum thiang dam tak mai hi heti khawp hian a lo tui ngai ang tih ngaihna pawh hi ka hre ngai lo. Lalpa, ka nun hi a bul atanga din that leh theih ngai chu ni se, mi retheite dinhmun ka hrethiamin ka hre chiang tawh ang. Lalpa, chu ka lo ngaihdan thin kawngah chuan min ngaidam ang che. Lalpa, ka lawm e. Sazuk hnute a inhrin hnu chuan zawi zawiin thahrui te a rawn nei tan leh ta a. Naute chu a han thawlh tha leh deuh a, a pawn khawchhuak leh ta. Lungsam leh hnah ro nem zual a fawm khawm a, puk chhuat rualrem lai deuhah chuan a fapa nena an mutna tur hi chhah tawk takin a phah a, thingtang a kuai khawm a, phul ti tawi chi nen kawngkhar ang reng hi a siam a, thlivawt lutuk laka inven nan puk kawngkharah chuan a siam a, thingtang zungpui tiat awm vel hian kraws a siam a, puk pang Lungkakah chuan a thiat a, sazuk pang tilum pawh chuan puk chhung boruak chu zawi zawiin a ur lum tan ta. A che hah bawk a, a khum siamah chuan lungdam takin naute chu a mut zalpui ta a. Chutia a mut zal a, a dinhmun a han ngaihtuah vel lai chuan mahni inkhawngaihna rilru hi a pu leh thut thin a. Mahse puk banga a kraws tar chu a han en a, Pathian fapa meuh pawh ka tawrh aia hreawm tuar peih a, Engah nge ka zuau bik ang ni? Pathian chuan min thlahthlam lo tih a lang chiang bawk a, ka kraws hi zang taka put ka tum tur a ni. Aw Pathian, i fapa ṭawng ka chhuak ang khan, ka pa, keima thu ni lovin, i thu chu hlenin awm zawk rawh se, ka tih ve theihna turin zuau leh pangchan ruat tuk lohna turin chhelna min pe ang che, tiin a ṭawngṭai pah ta zel a. A hnuah chuan tui ti takin a muhil thei ta a ni.